he kan ngai tu na khol te han en tai la kan noted lai chuanin ti lai hen ludip kan nei thin ta kan ludip he lai a henin kan prefrontal cortex omna anita prefrontal cortex si kan thlok part zong zong a thang muang ber ani awangin note chon ti lai hen ludip an nei ta dub lur ta ni chu a thang muang ema kum som ni panga velbora than kin chawani ten an tia chumi ma zong zong chuan enge lo thleng to kan formative years a no pang kan ni lai no pang ni khosia kan han ni chawa tanga kan play role chua vel thleng khanin kan zia rang tur zong zong kha tam zok kha alo inform to tani formative years an tina chante poni reng ta chung zong zong chu kan prefrontal cortex khan enge ti chuanin decision making te planning te impulse control ti kan ti self control kan han ti ang chi te ngai tu na film ka mang kan han ti ang chi zong zong kha kan thlok pum pui hi company ni se kan prefrontal cortex hi CEO ang ani ang anti china neuroscientist te chuan chu kan thlok kha a CEO tel mu mal lo khanin rei tak kha lo omani chu helaya rong kal tam tak te phei chu in prefrontal cortex ala pui tling mi lo mai thei ni chitiang vel chu kan nia chu mi chu kan ngai tu na khola ngai tu na film man na khola po chu apui tlin ma chon kan nuna thil tam tak lo thleng to kan no pan lain thil tam tak kan tong chawa kan experience ten kan thloka neural pathways alo an lo siam zelang het takin chu ngai tu na mang thei chu kan ngai tu na khola ber chu an ron pui tling ta chenga mani le mani in enlet na chang te kan han hre chawa kan han in enlet me chuanin thil kha kan background alo that vak lo phei chuanin kan selen dan te alo that vak lowa zirtir tu tha en kol tu tha te kan lo nei vak lo phei chuanin thil duom lo tak neural pathways duom lo tak zia rang duom lo tak kha alo inform chau to me ni chung te chu siam that le kha har to em le kha hi han hlom khomila i zia rang alo nei to dona kha zia rang han pot mar le maila a har to em ani siam that le kha chitiang te chu ania chitiang zong song kan han shiat chua a keima effect nei len ber chu le zani ta na ka message pakhat na chuanin mishing hi in judge thei hi kan lo van ni lo em mishing hi in shiat thiam hi kan lo van batak em misual kan ti deuh te kan ngei deuh te mol kan ti deuh te po kha an story zong zong an chanchin zong zong kha chip chiarin han shiat pui che ilang chuanin chu mai ba ka an tak sa khol le an thuak na tho dan zong zong kha data ka han nei vek ila han shevek ilang chuanin alo ni mo ka she thiam a che kan ti nge nga yang kan ti lo ani chuanin ke mani kan dik lo ani ang ka ti top chu ti khop chuanin in shiat thiam na hi kan in baton em ema in